ờ hey với nà Mizoram UPC te Laudin Chowdan te le Hebron Kaushan Laudin Chowdan te zona hun kan mangdona ta chuan hey kabulami tirkau vanel rama tuna Hebron Kaushana Kaushan chairman nilai ania ani hne na tang hian I Kaushan chanchin te ngai thak na kan nei don ani le ama saberin Mizoram UPC Laudin Chowdan Notice India atanga Mizoram UPC Laudin Chowdan takhi in hanshil na support la nia hey UPC hi Mizoram UPC le Notice India ti in kan lo in thenta kan in thenter lai khan ko ram din mun hi an soi ma support taila Notice India hian district pariat kan oma ta chuan Mizoram bi ka hi district Pathum sarkari na district a thenang deuh hian ko ran point an lo thena Aizawl district Lunglei district le Chintuipui district khawma chu diang deuh chuan keini Aizawl district bi ka kha North Mizoram district ti ania ta chuan Notice India a district pariat jinga khan North Mizoram district bi khi kan lian em maya Notice India pumpuya member sing sari vel khati lai hun khan sing sari chuang het kan lo om to a record alan danin North Mizoram bi ga hian di member sing li chuang kan omani Notice India pumpuya member zong zat ve ai tam kha North Mizoram a hian member kan oma John Pastor Bial po Bial somli vel ania pastor po hi somli chuang kan nia aza chia chu ka soi theilawa Mizoram UPC le Notice India tia kan lo in then tak na hi soidan chi rang awm theya maidan rang te po awm theyanga tharau mi tena an soi thin dana chuan ti taila kan ko hran hi kan lo lian ve tiala ta chuan biakin tha te kan lo neya district huai tu te point motor te an lo ne telephone te nen khati lai huna kha chuan telephone han nei thei te kha mi tam tak an lan ni lawa chung hun lai te chuan kan district huai tu te chu motor le quarter chatak te nen telephone te nen in chhok ve rap to a North Mizoram big phei chu kan changtlung khop maya amai ro chu sang phajakwa somkwa pahni vel atang khan ko hran chunga hian keini han hriat ve china chuan sang phajakwa somkwa pahni vel atang khan ko hran chung kwa hian kan pastor te zinga hian lamtang le lamtang om ang deuh hian an lo om amen chu ti tur hian a oma ta chuan kumsang phajakwa somkwa pahni April ni thum nili ninga vela khan lunglei ason Notice India pumpui general conference ni ania ta chuan general huai tu te po than thar ania chumi tuma chuan Notice India pumpuya man tur hian pension rule agenda hian om official agenda ania chu pension rule an lo pass ta a sang zakwa somkwa pahnia chuan chumi pension rule an pass a chuan ta thok tu chu ami hring kuma kum somru lo tling to po ni se election tram alal aman lai chu alal zo kang atram in than tram chu amang zo wang tiania chumi omzia chu Notice India nuaya kan dan mana khan district huai tu te hi kumli tramania ti chuan kumli aloral khan district huai tu te kha than tharan lo ni le zela chumi than thar district huai tu te than tharan ni rual chuan bial tu pastor zong te po kha ruak thar an lo ni thina ni ta chuan pension rule kum som ruk chin pension turati apa saloni khan
kan district a khan pastor pathum kumsom ruk lo tling to hi an oma chumi awang chuan kha pension rule an pass a khan hetianga kumsom ruk chin pension turatia pension rule kan lo nei ta ka chuan tuna kumsom ruk lo tling to te hi engtia ti tur nge ti kha zona oma wangin na thok tu chu kumsom ruk lo tling to ma sela atra man lai me chu alal zo ka ngan tia chumi omzia chu kha kumli dana an in thlang thina kha kan district a khan sa ka zakwa som kwa a in thanania ta chuan kan district superintendent chu reverend sai nu na ania secretary a reverend r sang vungania treasurer reverend r laurin sang en ye chu sang ka zakwa som kwa a than an nia chumi rual chuan kan pastor te po chu ruat thar kumlia ta na ruat thar vek anita an tram mangzo tur chuan sang ka zakwa som kwa palia an tram ma top don ti nani chumi an tram man lai me sang ka zakwa som kwa pahnia chuan pension rule kumsom ruk chin chu pension tur ti aloni ta ka wang khan chu tia kumsom ruk lo tling to te chu an chol ngal mai don nge ni ti ngai dan kha lo ma wangin pension rule an pasa khan na thok tu chu kumsom ruk lo tling to ma sela am hring kuma kumsom ruk lo tling ma sela a tram man lai me kha alal zo kang ti ania ti chuan sang ka zakwa som ko pa nia chuan an tram chu an mang mek lai ti na ni som ko palia a top don ka ti kha ma sela april tha a kha tianga pension rule pass ani khan kan pastor ho te po in khom pui mang an lo honga report an ron pe a pension rule pass ania notice india pum puya man turin ma sela tuna kumsom ruk lo tling to te chu an tram ala zok dona an tram chu somko kuma thanan nia wangi somko palia an tram to panga ta chun an pension dona ni tuna kumsom ruk lo tling to te po hi tiania ma se chumi kumvek somko pani kumvek July ni som panga sang sakwa somko pathum somko pahnia pension rule an pass atanga thali thanga ve leka khan kan general superintendent Shilonga mi khan kan district secretary pu ar sang bunga chu lekha ron thonin kan district chunga pastor kum somruk lo tling to te kha September sang ka sakwa somko pani up an pension chuak turin lo hiat ti ro aron ti ta thut mai ni chu lekha lo thleng ta chuan ko than min chok buai ta hle maya ta chuan kan pastor ho te po in chu ti ringot chu ani theilawang district board ko ro an tia kan district huai tu te hena ti chuan district board an ko ta August ni somni paruka changa ni somthum pakhat nin ka hia somko pania Aizawl headquarters sa North Mizoram district headquarters sa pastor te district board an ko ta chuan an soi ho ta ni pension rule kan pass dana khan kumsom ruk lo tling to ma sela an chamalal zo kang ti khani ta sia kan general superintendent in hetia an chaman man zo ma pension a chua tir tura lekha ram thom ta thut mai hi engtia ti tur nge ni enge ti in an soi ho ta chuan kan pastor ho singa po khan ngai dan alo inang talawa kan pass dana khan pension rule ami hring kum som rukin pension rule kha ahol buai chuan ti ania ti atang to kan oma an traman mangzo wang ti atang to an om ni om tak ania ma se an han soi ho khan executive committee a thlen ila notice in the executive committee a thlen ila kan pastor te kum som ruk lo tling to te po hi an tram mangzo turin executive committee a ithena ngan ti ta chuan executive committee a thlen tur chuan thuan pass an pass ang chuan executive committee an thlen ta executive committee po chuan uluk takin an han ngai tu khan kum som ruk lo tling to te chu an tram an mangzo wang ti in an lo pass vele ta ni
he thil hi ama khop maya uluk dewa han ngai tu chuan kan district a khan reverend sai nuna le reverend h lalbia kunga le reverend zai kunga te hi pension rule and pass lai khan kum som ruk lo thing to te an nia chumi te chu September tha som ko pa ni a pension a chua tir tura kan district secretary kan general superintendent in lekha aron thon lai khan Churachandpur district a chuan pastor pakhat kum som ruk lo thing dai to kha a om ve thowa chumi chu lekha thon ve chuang mia lo hi ama khop maya kan district a hian pension rule ma nor chua tum hi an omaniang ti hi ngai tu lo thei lo hian thil akala tiang chu ania tunua khatia kan han boy nek lai khan puwan tluanga kan district secretary te polo ni ta khan asoi ka hiat chu puvela chu lungleya avakalin lunglei district superintendent puchal chunga ten puvela chu keini chuan kan ngama aron zina non bizoram chu nangma awanga boi vek hi anni pension rule kan pass a mi hring kuma kum som ruk lo thing to ma sen tra malal zo kong ti in kan pass a tra mang zo lo turin le kha I thona pension tir turin itia nangma ti boi vek ani kan tia lungle district pastor chuan alo kan lo tia puvela chuan rin sang aten minor na sa malom atia chu puwan tlonga soi chon hi ka hiani pastor van tlonga na soi chon ka hiani khatianga kan district a kum som ruk lo tling to te sang ka sakwa som ko pa ni September tha pension a chuak tura lekha kan general superintendent in aron thon tamai a kha kan district a pastor sai nu na hi mitang takin kan rin dan chuan nok sakan ti in nor chua thuai hi andu ani omang oti ngai dan hi apiang lo thei lavani hi kan soi tel duwa ta chuan chu tiang lo ni ta ka wang chuan chu tianga kan kal chomek lai chuan sang ka zakwa som kwa pathuma chu tia pusai nu na te kan district ka kum som ruk lo tling to te pastor pathum te po in an tram mangzo tura executive committee po in a lorem ti to anga tram an man chho mek lai chuan sang ka zakwa som kwa pathuma reverend hari sizum kha USA UPC mission director kha alo chua ka sang ka zakwa som kwa pathuma ta chuan November ni sari Sunday ni a hian Northeast India ina pension rule in lo pass hi ka suspend ati top mai chu nial ngam tu man lawa Northeast India hi ro rel na than lein kan ve to a kan ro rel na a kum som ruk chin pension se tin kan lo rel ve to a chu tia nang ina irun suspend ngot thei ani lo tingam hi tu man lawa ti chuan pension rule chu man thei lo turin a suspend top mai chu ani mek lai chuan kum sang ka ko som ko pali alo in her chuaka pension rule a ber kha suspend ani sia chuan pusai nu na te a ho pastor kum som ruk lo thling to te po chu pension a chua tir thei khan lo ni le to lawa pension rule ber kha suspend ani meu sia wangin chu wang chuan an tram somko puma district huai tu than an lo ni a kha somko palia chuan an tram alo to pa district huai tu thar than alo thul ta ni ta chuan April tha March tha ni ka hia sang ko somko palia kan district huai tu te in thang tur chuan a thang thei chin chu pastor zong le tirko license nei te kan nia ta chuan ke po hi tirko license nei kaloni ve man to a in thanna po chuan ka zukal ve nge yani chu in thanna chuan kan general superintendent reverend ke satin velan kai hruaya in thanna kha chuan kan than kin te piang lomnan
kan hallelujah voi thum kan perzel donia atia ta chuan district superintendent tur kan han thlang ta a chumi huna chuan in thui po na deu hi anasa to ang reng kho maya pastor sai nu na te pai thak du pol an oma an pai thak du lo pol om bok ania chutiang ang chuan ko han ho hi chungri lai hian na sa takin in beina a omani chuan district superintendent chu kan han thlang ta a reverend sai nu na than thin ani le ta a chuan kan dinga hallelujah vai thum kan pe a chuan district secretary tur than ani le ta a ata mangzo chia kha reverend ar shang vunga ani am district secretary tra mangzo chia kha ti chuan district secretary kan han thlan le chuan pusa pu shang vunga chu a thing zo talawa reverend r thangliana district secretary a thlan tin ani ta a ta chuan hallelujah vai thum kha chu kan pe talawani kan general superintendent po hian tling se ti zok chu ani mel maya pusai nuna akin kha chuan hallelujah vai thum kan pe a ma se puhang vunga an tling zo talawa puhang liana an tin ta ka chuan hallelujah pe kha alang to lawa an ti talawani ta chuan treasurer tur kan han thlang le a ata mangzo che kha reverend r larin sanga ania chuan treasurer tur kan han thana chuan reverend h van tluanga atling le ta a chumi apo chuan hallelujah pe kha om to lawa tiang chuan in than na chu so ta a ta masa a secretary le treasurer te chu an tling zo ta lawani chuan district board kha a hnuwa an nei ta ani general superintendent puke satin vela ho in district board an nei zui ta kan pastor ho te chau hi district board a telte an nia pastor ho ba ka chuan general PYD president until ve district PYD president until ve thina district board a khan Sunday school director te ram thim director te po an telanga chung ho chu district board kha an ni in ka hria a ta chuan khatia in thanna a tling talo district secretary pu sang vungale treasurer pu arla rin sang te kha hetia in thanna tling talo hi engtin nge ti tur ti la ya kha an zo ta kan general superintendent chu kan general superintendent chuan an ar khat thakir tlak tuk maina ti mai ni district khruai tu ni lai in than le na an tling zo to lo chuan khoi molai bial tu pastor roi le tu ti po hi kan dana lo lo re reng maya district khruai tu an tling zo to lo kha chon an ta top maya then khate phei chu 7 day aten in leta te ti mai mai ani ko handang ate po an pen pha thina ni pen pha om reng kha lo dia kan dan kha alo thalo khop maya district khruai tu an lo tling ta lo ni pon khoi mo biala tal emo general district mission director amote Sunday school director amote te an I pastor na kha chun zom thovin emo om theise chu thatu he ni a ma se khatiang kha alo ni lo tok maya a chu tie ni chuan chu tia ar thakhet tlak tok maya chu afa thalo ve male ti in pension ni kal tir mai an te ta a ti chuan puhang bungale pulari sanga chu pension nei turin an rel ta a ta chuan chu tiang lo ni ta ka chuan khatiang khan kan dam tlang mai dona motia kan ngai tu line in thanna tla tele an thurwal pui te chuan pastor engamo zatin an lo lung oi lo pui te po aria ta chuan district thar North Mizoram Holphela district san din du na kha lo ta ta chuan kan general superintendent nge po khan district san hi deal turin thua lo rom ni nge turani ite hi hriat ania ti chuan district thar an deal ta top an deal ta district thar deal dana hian a deal tu ho te chuan
executive committee executive board an di langa ti chuan executive board chuan an chuasan tur district board an ron anga chu district board chuan rem ati chuan general conference ngai tuani anga general conference chuan alo tlang zel ani chuan district thar tur huam chunga mi license nei te ko khomin vote an du dan lak le turani tani chu diang chu thil kal phung ani ta chuan district thar an han dil ta ka khan non Mizoram hol district hol phena district thar an han dil ta ka khan sang khazakwa somkwa pali march thavela niang Shillonga general conference nei ania ta chuan kei pok ka kalve he ta chuan non Mizoram district holphela district thar din tur chuan dil na chu alu ta chumi chu ngai tu ania soihol na sa taka nei nuwa ban phara vote la ka nia district thar loading chu rem ti ani ta ni vote la kin alo tu ta ni chumi chum chuan tirko chin kha tirko license nei chin kha vote nei kan nia Shillonga kan zukal chu vote nei thei tur namdang mi meichia bible women ten ni ani chu meichia no pang te tu o ma ka ngai kha vote nei hi an tam khop maya an vote na lam pang tur po kha an sevak lova ma se tong thiam te khan ban pharna tu ban phar don a khan chutiang khatiang chone chutiang chuanin an tian thil ta khan an du na lam an phar tir nge ti po kha kai ni chun kan threto lo namdang an nia ti chuan chutianga general conference in apas ma chuan district board an chuasan tur district board rem ti na kha lak angai sia wangin Shillonga khan district board non Mizoram district board kha ko turin pu sai nu na kha anti ta thut mai ani ta chuan district board hi chu tin kan ko ngot thei lawang district board hi kan kova akal lo te chu thakhat lo te kan kat thina ma de tangin kan in siat lok ti thina chu tapo dam lo na emo engma chuan lam thatak an ne awanga lo kal lo ani chuan thakhat lo te kan kat thina chu wang chuan heta soilok lo in siat tir lok pom lo helaya district board ko thut chu ka thei lawanga tia ma se kha district thar dil tu lampang pastor sommi pakhat vela malikha ko khomin chumi te chu puler than chungan a ho tira chumi te chuan district board ai o angin an thu khom ta ringot maya district board ro rel na reng hi an thu ti tlu na chu atam zo du da na thu ti tlu turania pastor somni pakhat kha kan district a khan pastor somli pasal nge ni omni chutiang vel lai chu ni somni pakhat kha district board thu ti tlu thei po an ni lo re na khami te khan district thar khon chu an rem ti na kha an lo pass ve ringot maya chu pusai nu na kai hruai na hnuai a pon ni lova district superintendent kai hruai na hnuai a pon ni lova kha district board ron anga an in pom ta ni ani ngai ta ni tiang chuan thil akala ti chuan khom pui chu kan han mangsawa kan ho ta district thar andin non Mizoram district holphela district thar andin tumakha Aizawl East district ti antuma chumi chu Aizawl khopui chung khochak lam pangzong le heta champhai tangdung so ta dar lonte heta ke ni ser chip bung tang theng Mizoram district ina huam chin angzong zong kha khang huam tur khanin bial som ni velaniang za chia kha ka chiang ka he soi sual mai ka soi sualang ti ka lava record ka nei chia lava bial som ni vel bor ni in ka ringa chutiang ang tur chuan district thar kha an dil kha ni ta chuan kan dana a huam chunga mi tir kote rem ti na lak ve turani awang khan thing sul thi a min ko khom ta a ti chuan thing sul thi a chuan
hing sul thia UPC biakina zingdar saria vote lak turin antia ama chuan choi khama muang marindar somvela min ko khom do na mokantia Aizawl atang khan Aizawl East District chungami vote nei thei tur kan tir ko te zinga kalpo man thove tia zana local thing velo kha an omnuala wa khan chung chan chin chu hia in an lo thlen ma a vote lak tumin zingdar saria lo vote lak tu anti ta thut mai ta chuan zingdar saria chuan min ko khom ta an soina kan general shwai tu in superintendent in min hova ta chuan ama hona hnuaya khan ti tur ani angin ti ani a ta chuan vote lak ma khan eng mo se ani ti chuan vote lak ani ta vote lak a chuan district thar hon du lampang kha an tam phet ni om ta kania ma se kam pasur then khatin an ring hlelo an ring hlela an ngai angam lova ani theilo bangan tia vote share non len dia la pu pasur dam chungnu aden ma se remti ani talawani tichuan district thar chu lung oilo takin a theng khat lung oilo takin ti tlang tung hrim na kha alen em awangin kan hruai tu lama tang tai atangin tichuan district thar chu dim turin dan ang po ni mu mal lavin a local chhota ni chu tianga ni awang chuan North Mizoram District Holphela East District an lo din don taka khan khami huam chunga mi tur enga mozat khan kan district huai tu turte pasor lavin sanga te pasor sang vunga te in thanna atla a lung oil lovina hetia andin ri ngot mai chu kan zui ngam don em ni hetia nga in thanna atla lung oil awanga district thar din te chu pathian du zong po ni lawang chu wang chuan anni hi kan zui thei lawang ti kha enge mozat kan lo om ta ni is district huam chunga khan ta chuan chumi te chu convention pi in zote a mu khom na nei anita Aizawl East District an hon thar huam chunga mi East District a om du lawa North Mizoram ala be du zok kha enge mozat kha kan oma pastor te po enge mozat annia chung te chu kan om ta a kan thirdanin sang khazakwa sum sari le pahni vele mani kho North Mizoram a vek hian district huai tu in thanna lo om to a Reverend Laldika MPC din tu an di kha UPC tanga kalchuaka MPC loading kha lo om to a khata khan Reverend Laldika kha mithiam lekha thiam ni in ansoya pastor fel takania ma se district in thanna khan atlin zo lo awanga MPC kha adin ni in ansoya ni chu MPC chu reilo te a tuna phei chuan hei an chan chin thria tura om to reng lawa in thanna tla lung oilo awanga Paul handin ri ngota kha ahim lo ani ti kha alangin kan thria chutiang bok chuan sang sa bua somriat paruka khan reform church nti kha aloding le kha po kha pastor ai chunga kha pathian mi man tak mayania ma se arongbol na konga khan che fu lo deu na lo nei ni om tak ania chu kan district board khan a pastor alaisen te kha an paisak ani ome chumia banga lung oilo khan reform church hi adin ni in khiat ania chu reform church apo chuan alodin tir khan pastor fel tak an omnu ala ma se tuna po he pa reform church chu hiat tur anom le to manglawak khoi malaya te chuan te ma zong te chu an la omani mai theya pastor ai chung nge po hi reform church khan a to lo NEI a hian a ta ni to ni te point ka hiat tuna chuan chu tiang chu alo ni a chu wang chuan lung oilo wanga ko thana tanga a Paul khan ang din ang zonga thil ti hi pathian hen orden lo ani ti kan thia MPC an chua tum te po khan pastor fel tak
cha tak niam sia tho kha enga muzat an oma atira phechon an kalfung mani ni hi aziding zo turani omange ti tur khop khan an kalni na sema se tun thleng tun a hian chuan MPC thom khria tur engma ta lawani chutiang angchonia wangin kan district non Mizoram district in thana lung oi taloten district thar an dila an ni hruai tu ten han ningut mai tu pension in an kala an pension benefit zong an lak vek to nuwa pastora an han chang thar le a district thar an han dina hruai tu ten han ni tu rakha pathian mi tam tak ten hetia in thanna lung tla alung oilo wanga district thar din hi chu atluang lawang zui ngam chian ni lawang ti hi kan ngai da ania chu wang chuan East district an hon chunga mi East district a hruai tu te zui du talo kha mi engamo sat kan omta chung mi te chuan convention te nein zo te ale not van lai phai of convention voi ni kan neya ta chuan North East India changa in lak than hi kan tum reng lawa atira chuan tum na hi a om lo renga non Mizoram zo kha lazom tumin keini he serchi pa po hian kan lo in khom han tir khan kan chut thleng han siam tharate bo khan me North Mizoram district ti in kan laziak tang ani North East India changa chua hi kan tum lo renga North East India and North Mizoram zom East district a omlova North Mizoram zoma aizo anilo North East India ala ram hi kan tuma ma se chutia kan tum mek lai chuan kan North Mizoram district khan ro rel na kon puya an nei ta district board chuan East district chunga East district zom du silo pastor pathum pastor engomosa thakan la nei ve a chung te chu lak thak vek turan ti hi an rel ta thut mai ni kan pastor nei ve te East district zom du lo te bial engomosa thakan oma a bial pastor tek po kha engomosa tan oma ka hiat chen chu pastor la ramsa te pastor arti sai nu na te pastor chal lien nge nga te o te pastor chung lo ma te engomosa tan liang chung ho kan pastor ho ve zong a chu North Mizoram lama lak thak vek ni sela an ti ta chuan North Mizoram la zom ram North East India la kan tum lai khan anni in min sa tha kan tum hi a ang deu ta riaw a hiat na kan nei ta keinin chua kan tum mia lo lai khan kan ho tu te hian min phatsan don ni in kan hria ta chuan ser chi pa hian in ko khom alo ni ta ani tiang chuan in chu lai huna chuan keini ser chi tuna ser chi Hebron in ti te hi chu kan lo in khom thang to nge na ta chuan khatia kan pastor East district a om du lawa min la ho ve tang tu te kan zukzom ber North Mizoram district board in kan pastor te lak thak an hanti ta ka khan keipo mimal takin kamang hia ang ve khop maya pathian he na chong cha in marvenga serchi marvenga son kan in aum lai ni mang ang takin mitui ta zoi hian ka chong chai nge chumi chum chuan pathian he na ka din na chu lalpa nang chu thudik ai ding thina thudik chan tu te hi tung ding thina ka hian danin thudik kan chanin ka hria I du zong nia ka hria da bangin chu thudik chan tu te chu hei kan pastor te North Mizoram in lak thak an tum ta kan pastor te an la tha ani chuan thudik chan tu mi pui te hi an ra manga thudik hi ading zo lawang di khawa hlaw em ti in mi tui ka zoi hian ka chong trai ni
chút ta cái trong trai na chuan cái thìn lung à hiền pathian min chan na i alo theng a e ba la ma ching ching ai lo ka tan mi sang sari ka ni ni ti kha alo theng ha tuk mai ni chút ta chuan e animal al pa chút ti ni chuan ke po atu la ni phop chuan ka kal veng ka ti a rong bol tu atan hian min ko ni se ka kal ang zirtir tu na ka thoka chu kan na thopo chu cầu thani là min mà mua min cầu ni chuan các cái sân tốt phong ti hi cái in huam nga là ni chu cái trong trai na trong chuan ta chuan cái tha muang ta chu tiang chuan non Mizoram lampang khan kan pastor te lak thak an rel ta ti chuan chu tiang alo ni ta ka chuan e cái ni hi North East India trong hian chua du lo ma ila an ni hian min hum ngam to lo ni hi kan district kan belber non Mizoram in min humngam tak si lawa chuan a hana kan din angai don ta ani hiti in ser chi pa hian in ko khom alo ni le ta chuan ser chi pa kan in ko khom kha sang zakwa sum kwa pali nge sum kwa panga kumtir lam o ka chiang chia talawa ta chuan North East India hian kan thei talo an ni kan chuai tu te pu zoram thanga pu ke zoram thanga le pu ar thang pu te ni ka hia silonga te po khan kan ho tu te zubia in North East India tanga chua hi kan du reng lavani amaro chu East District in thanna tla to te chuai tu zui hi chu kan du lava chu wang chuan kan ve dan tur te poi min ngai tu a tha ang ti te poi in an zubia ni tur ani ma sela kan general chuai tu te hian trong kam tha an lo mu lo ani ang chumi ani awang chuan ser chi pa hian in ko khom ni in sang sakwa sum kwa panga kumtir lam in ko khom alo ni ta chuan pastor te po lak alo ni ve ta ser chi pa kan biak in hepron biak in a hian khom pui assembly angani chu assembly masaber kan tia ke ni chuan mà sẽ nó Mizoram UPC thì tất khan cần mình cần lấy info là va khá khan com puya khan đàn lệ đun anh em mới ra tiếp bộ rẻ là lâu nì chút tiếng chuan cần local chầu ta chút tiếng chuan North East India lệ Mizoram UPC chút tất trăng khan cần lâu in chen đó ta anh đi về mà chút administration làm bằng thil anh chú mi lâu chút xoay đủ cái này